The Gold Bug chhunzawmna. Chutiang thil kan han hmuh avanga Jupiter a lawm lutuk chu kan khap thei lo tep a ni. Mahse a pu ve thung chu a lungawi hmel loh hle a. Kan hna pangngai chhunzawm tur chuan min hrilh a. Kan lei laiah chuan thir kual lianpui hi a lo awm a, ka pal a. Ka tluk pawh chuan a ngawi reng a, engmah a sawi lo. Mit khap kar pawh chawl lovin kan lai ta sawk sawk a. Hetiang em em a ka phur pawh hi ka la hre ngai miah lo. Rei lo te ah thing rem hrawl leh awm khauh deuh mai hi kan lai lang ta a. Lei vawt in a ei chhiat mai loh danah chuan a tha thei ang ber a siam a ni tih chu a hriat nghal mai a. A vawng tha tu atan pawh damdawi bawl hlo eng eng emaw an hman ngei ka ring bawk a ni. Thing rem chu tawng hnih leh khap khat vel a sei a ni a. A vang lam chuan tawng hnih a tling ngawr ngawr thung a ni. A chhung thuk zawng pawh tawng khat leh khap khat vel a thuk a ni a, nghet takin kil tinah chuan thirin a inkilh vek a. Thingrem sir pang chung lamah chuan thir kual pathum ve ve hi a invuah tlar a, mi parukin an zawn theih tura siam hi a ni a. Kan pathum chuan phawhkhai rual thei ang ber a tih chet kan tum pawhin a tawlh hret hret thei chauh a ni. A ri em avangin mi ang lo tha zat zet kan nei a nih ngawt loh chuan tih ngaihna a awm lo tih kan hrethiam nghal thuai a. Vanneih tlak takin a chhin chu a kalna tawlhsawn thei a siam hi a ni a, awlsam takin kan tawlhsawn a, khur deuh dar dar leh thaw hlawi hlawi chung chuan kan hawng a. Thawk leh khatah ro chhiar sen loh chu kan hmaah chuan a rawn inpho lang ta uar a. Khawnvar eng chau tawh takin kan khur laih a rawn en pawh chu a tle ta sut mai a. Rangka chak leh lunghlu tam tak chuan kan mit chu a ti vai lo chauh a ni. Chutih laia ka thil hmuhin min tih phawk lek zia chu lei tawng leh van tawng pawhin sawifiah thiam theih rual a ni lo ang. Thaw lehna ni lo thleng ta emaw tih mai turin kan pathum chuan che lo chang loin kan meng aa ruai a, min lo hmutu chu awm se, dam chhunga at phah theihna khawp hialin thlarau rap thlak hmuhin min lo hmuin ka ring. Ligren a hlim lutuk pawh chu a hlim rui ni hialin ka hria, a hnuk a ul a, tawng ngaihna pawh a hre lo hial a. Jupiter-a pawhin mak tiin a mit a nuai a, chal chuar meuhin a meng fiah leh kawk kawk thin a. A ni ang mihang putar rethei tak tan chuan kut a sak loh chatuan in chu mit khap kar chhung lekin a ban thlang ta emaw tih tur hial a ni reng a. Hriatna thazam mumal nei lova vuak leh tawp chawmawlh zo vek hi a ang berin ka hria. Thingthi in a thu hnawk a, rochhiar sen loah chuan a kut a zen lut a. Inhnuai vaivuta ar la tui zo hlim inbual ang mai hian a tal vel chiam a. Sephung avang khan hetiang zawng zawng hi a rawn thleng a. Sephung mawi tak mai chu. Sephung khawngaihthlak tak mai kha. Khatiang khan tawngkam chhe takin ka lo ti vel a. I zak ngawt lawm ni mihang putar. Min han chhang teh tiin amah leh amah chu a inhau mawlh mawlh a. Mu leh mal pawh a nei thei lo. Ligriana hnenah chuan rei rial loin kan rophum ruk laihchhuah chu a lak chhuah dan kawng kan zawn vat a tul thu ka hrilh a ngai ta hial a. A tlai tawh si a, zing khawvar hmaa a vaia inthlen theih chu kan tan a tluk a tha awm lo. Rophum ruk chu a tam em avangin a tih dan tur pawh hriat thiam a har khawp mai. Rei tak kan ngaihtuahna kan thawh khawm a, fel taka rorel thiam a har hle a ni. A tawpah chuan ro hmun thum a thena hmun khat chu harsa takin khur chhung atang chuan kan la chhuak a, theihmu kungah te chuan kan dah tha a, kan let leh hma chuan Newfoundland-a chu lo veng thlat tur leh Khawiah mah kal bosan lo turin Jupiter chuan a hrilh a, a hrilh satliah pawh a ni lo, a vauin a vau ni berin ka hria. Tichuan kan pathum chuan thingrem chu thim tham zingah chuan pai chawn chawnin kan zawn a, thlantui far zawih zawihin zing lam dar khat velah Ligren-a thlam chu kan thleng a, kan chau chhe lutuk chu han phek chhuah leh nghal mai thei loin dar hnih thleng kan chawl hahdam te te a. Chaw kan ei kham hnu chuan buara ip lian tak pathum kan keng a, rophum ruk kan laihchhuahna lam chu kan pan leh ta a, zing dar li velah chuan kan va thleng a, kan lak bang zawng chu hmun thumah a rih danin rual khai thei tur berin kan sem darh a, kan khur laih pawh chu chhilh leh tawh lem lovin in lam pan chuan kan haw leh ta nghal vang vang a, khawchhak lamah kawl a rawn eng ri riai tan tih chuan kan vawihnihna chu kan thleng fel hman chiah a ni. Kan chau tawng khawng tawh bawk a, darkar thum vel hnar bawrh bawrh a kan muthilh hnu chuan inthurual lawk ang maiin kan zavai chuan kan tho a, kan ro te chu en chian kan tum ta a, thingrem chu a inhnawh muk hle mai a, engmah inrem fel thlip thlep awm lovin a inchawh chawrawi vek a, a chhunga ro awm en chiang tur chuan nilengin hun kan hman mai bakah a tuk zan thleng chuan hun kan la duh belh a ni. A zavaia kan thliar hran vek hnu pawhin A tira kan rin aia tam mah a la ni ta fo a, rangkachak pawisa te chu a hlutna kan thiam ang tawka kan han chhutin dollar nuai li si nga vel hu hi niin kan hria a. Tangka ro pawisa reng reng a tel lo a, a vai chuan rangka chak vek a ni a. Pawisa te chuan hmanlai hun a chuang hlawm a, ram hrang hrang pawisa a ni a. French pawisa te, Spanish pawisa te, German pawisa te leh English pawisa te an ni a, tam tak chu kan la hmuh ngai miah lo te pawh an ni. Thenkhat chu a inziak a hlui tawh lutuk avangin a chhiar theih tawh lo a, khawi ram pawisa nge tih pawh kan hre thei lo. Mahse kan han enchian fe hnu pawhin America ram pawisa chu a tel ve miah lo a. Rangkachak pawisa mai bakah chuan namen lo a tam lunghlu awm bawk a, lunghlu man tur te phei chu a chhut pawh kan chhut chhuak thiam lo hial zawk a ni. Lunghlu lian zual te chu 110 a awm a, a lian tha leh lawlh hle hlawm a ni. Emerald lunghlu hring chi nalh em em mai 310 a awm a, sapphire lunghlu a fim leh a dum pawl 21 a awm a, opal lunghlu var chi pawh a tel bawk a. Heng lunghlu te hi khawi lai hmun emaw nghet taka an phumna atangin an kher chhuah a ni tih a hriat theih a. Thing rema inpawlh sawp nuai avang chuan a vawmin an vawm lut tawp tawp a ni tih pawh a hriat theih nghal a ni. Heng ka sawi bakah hian rangkachak a siam thlareuh hrang hrang a awm bawk a, zungbun leh bengbeh 200 dawn a awm a, thi lian pui pui 30 vel a awm a. Ka hriat theih chinah chuan cross lem lian leh rit tak tak 83 a awm bawk a. Thil rimtui halna rangkachak ber bum an tam tak tak panga a awm a. Rangkachak thleng kum lian pui mai, grape hnah leh milem nena cheimawi a awm bawk a. Ngun hnam fawng pahnih ropui taka cheimawi a awm bawk a. Chu mai bakah chuan thil dang chi hrang hrang ka hriat mai tak loh a awm teuh bawk a ni. Heng rohlu zawng zawng rih zawng hian Kumpinu buk lunga pound 350 a buk tawk a. Rangkachak sana 97 ka la sawi tel lo zawk a. Sana pathum chu dollar zanga man vel a ni a, sana tam zawk chu a hlui tawh hle a, hun bi vawn nan chuan a hman theih tawh lo ang. A cheimawina te pawh a khawk chhe nual tawh a, mahse, lunghlu nena cheimawi a nih avangin a man chu a tlawm lo hle ang. Chumi zana thingrem chhunga awm rohlu zawng zawng chu kan chhut dan chuan dollar mak ta duai khat leh a chanve vel hu a ni a, thlereuh leh lunghlu thenkhat Keimahni duh leh mamawh kan lak dan hnu pawh chuan kan ro chhar zat chu a hlutna kan la chhut tlem mah mah a ni. Rei tak chhung kan ro phum ruk laihchhuah te kan en chian hnu chuan kan so phul zualpui te chu a kiam ve ta deuh a. Chutah, Ligrena chuan ka hriat chak em em, ro phum ruk awmna a chhui chhuah dan chu chip chiar takin min hrilh ta a ni. Ligrena chuan thupui fun takin thut hmun a han siam tha te te a. I la hria anga, a ti a. A aw chu han thian a. A thusawi lai chu chhunzawm lehin, Sephung lem ka ziahna lehkha ka pek zan che khan ka lem zia in thihna lu ruh a an thu i sawi avanga i chunga ka lawm loh zia te kha i la hria in ka ring. Khatia i sawi lai khan i uang thuang mai mai emaw ka ti a. Mahse, Sephung hnunga chhut han awm te ka han hriat chhuah chuan i thil tehkhin chu a awm ang ve thei viau tho in ka hria. Chu pawh chu ni se, ka lem zia thiam loh zia hmaichhana min hrilh khan mi la ti thin ur tho tho a ni. Midang hmuhah pawh lem ziak ah nana na hi chuan ka khawr em em hran loin ka hria. Mahse i vei lam pawh tluk zo lo hial tur ang mai a, ka themthlaw zia i sawi kha chu ka ngaihdan a ni teh chiam lo a ni. Tichuan ka lem ziahna savun mi rawn pek let leh pawh khan hlawm nawk nawk a mei a vawm luh mai kha ka tum a, a ti a. Kha lehkha them kha i tihna maw? ka lo ti a. A lan danah chuan lehkha them mai mai a ang a, kei pawhin a ni emaw ka ti a. Mahse ka han bel chiang a, savun pan tak a ni tih ka hmu chhuak a, i la hriat chian chuan a balh pawh a bal hle a nih kha. Hlawm nawk nawk a mei a vawm luh ka tum lai tak chuan ka lem ziak chu ka en leh hlauh a, mak ka ti a ka tih zia mai chuh, nang pawhin ka hmel atangin i hrethiam ngeiin ka ring. Sephung lem ka ziahna lai tak nia ka hriatah ngei khan thihna lu ruh ang deuh mai chu ka hmu ve ta tlat a, a mak ka ti tak zet a ni. Ka sephung lem ziak chu thihna lu ruh nen chuan in an ve deuh reuhna chu nei mah se, thil inkar hlat tak a ni a. Ka sephung lem ziah ni miah lo, lehkha them a lo lang si chu ka hrethiam lo hle a ni. Sathau khawn var ka la a, pindan kil khatah chuan ka thu a. Ka thil lem ziahna savun chu ka en chiang leh zual ta a. A lehkha leh lampang ka han en chuan ka thil ziah ngei kha ka hmu a. Ka ngaihtuah hmasak ber chu ka thil ziah leh a lehlama thil lo lang in an zia chu a ni a. Sephung lem ka ziahna lehkha lehlam hnuai deuh hlekah chuan thihna lu ruh lem chu a awm a. A len zawng leh a pian hmang te chu ka lem ziak nen chuan a inang em em mai a. Hriat lawk miah lo a chutianga thil rawn thleng mak tak chuan rei ngial ka ngaihtuahna a tibuai a. Chu milem pahnih inlai chin theihna lai ni awm te chu ka ngaihtuah a. Mahse, engmah ka hre chhuak thei lo. Pabur chu tang maiin a ngawngin ka ngawng chiang hle a ni. Mahse, Bengsika ka ngaihtuah leh hnu chuan thil pakhat ka ngaihtuah chhuak ta a. Kha se phung lem ka ziah lai khan ka ziahna savunah chuan engmah inziak a awm lo reng reng a, chu chu chiang takin ka la hria a ni. Ka lem ziahna tur lehkha fai lai zawngin a lehlam lehlamin ka entawn a ni tih pawh ka la hre chiang em em a. Thihna lu ruh lem kha awm se chu ka hmuh hmaih miah lo ang. He thil mak tak mai hi ka hrethiam lo hle a. Mahse, chhungrila ka thiamna leh finna inthuk ru chu a awm hle hle thei ta miah lo. Khami hma zana kan vah chhuah velna chu ka lemziahna lehkha chuan a kawk deuh thlatin ka hria. Ka tho a, ngaihtuahna fim hmang tura keimah chauh ka awm hun a bihchian lehzual atan tiin ka dah tha ta a ni. I haw hnu khan Jupiter-a chu tui takin a muhil nghal bawrh bawrh a. Kei chuan chiang leh zualin ka lemziahna lehkha chungchang chu hriat chhuah ka tum ta a ni. A hmasa berin, savun lehkha kan chharna hmun kha ka ngaihtuah let a. Sephung kan chharna hmun hi thliar kar chhak lam mel khat vela hla li thuk tak awmna hmun bul lawk, tuipui kam khawmuala a ni a. Ka man ve leh min seh vak a, ka tlauh ta hial a. Jupiter-a lamah chuan a thlawk phei a. Jupiter hi a hmel en ngawt aia pa fimkhur a ni a, sephung manna tura tan hnah thel emaw, lehkha emaw a tuamna tura zawng hmasa te te phawt a. Vaivuta lehkha inphum a hmawr lehlam rawn pir chhuak chu kan hmu a. Lehkha awmna bulah chuan lawng chhe them pawh hmuh tur a awm nual a. Mahse, a hlui tawh em avangin lawng chhe them a ni tih pawh a hriat theih tawh mang lo a. Jupiter-a chuan savun lehkha chu a chhar a, sephung chu a tuam a, min pe ta a. Kan haw kawngah chuan Lieutenant G-a chu kan tawk ta a, rannung chu ka entir a, ani chuan a chenna hmun a lak chu min dil a. Ka phal hnuah chuan a lehkha tuamna tel loin a chak ai khawrh kawr ip teah chuan a ak ta a. Sephung tuamna savun lehkha chu ka la keng reng a. Lieutenant G-a chu Pathian thil siam mak tak tak tuichilh leh ngaihven em em mai a nih avangin ka rilru ka thlak leh ang tih a hlau a niang. Tawi khawmuang loin a kal ta thuai a. Chutih lai chuan ngaihtuah pawh ngaihtuah lem lovin savun lehkha chu ka ipte ah ka lo khung reng mai a ni. Dawhkan lam pana ka kal kha i la hriang a, sephung lemziahna tur lehkha ka zawng a nih kha. Khatia lehkha ka dahna thin a ka hmuh tak mai loh avang khan pawhdawh ka hawng leh a, lehkha a lo awm chuang lo va. Ka ipte chu lehkha thawn hlui tawh vel ka lo ah mial takin ka ti a. Ka han dap rawk rawk a, savun lehkha chu ka khawih fuh ta mial a. Chutiang chu a ni savun lehkha ka kuta lo awm dan chu a mak ang reng khawp mai. Ka suang tuahna a kal thui ti mai thei. Mahse thil hrang hrang te chu a inchuk tuah rem thei tur berin ka ngaihtuahna fim tak chuan ka ngaihtuah ta a. Tuipui kamah chuan lawng keh them chhia a awm a, chuta tanga hla vak lovah chuan savun lehkha a awm leh a. Lehkha pangngai mai mai a ni lo, thihna luruh lem a chuang a. Nang chuan enge a inkung kaihna i ti mai thei? Luruh, thihna luruh an tih thin chu tuipui suam hmang ten chhinchhiah nana an hman thin a ni a. Hma la tura an vah chhuahna apiangah he thihna luruh hi an lawngah chuan an tar thin a ni. Ka lehkha them kha savun lehkha a ni ka tih tawh kha lehkha pangngai a ni lova, savun lehkha chu a tha rei em em a, chhe thei lo tur hial khawp a ngaih a ni. Thil pawimawh tawp khawk tih loh chu. Hetiang savun lehkha ah hian an chhinchhiah ngai meuh lo va, chu bakah savun lehkha chu thil eng emaw han ziah satliah mai mai nan chuan a hman tlak lo a ni. Ka thil hriat chu thihna luruh nen ngun taka han hmeh bel chuan awmzia a nei ril ta hle in ka hria. Savun lehkha kil khat chu tihpalh thil thu avanga chhe tawh a nih hmel a, chuti chung chuan a tirah hlai ang reng tak a ni tih chu ka hre thei a. Thuruk pawimawh rei tak chhung chhinchhiah tur leh Theihnghilh reng reng loh tur an ziahna ni ngeiin ka ring ta a ni. A thusawi lai chu ka lo pawt chat a. Sephung lem i ziah lai chuan thihna luruh lem chu savun lehkha ah chuan hmuh tur a awm lo i ti si a. Engtin nge lawng leh thihna luruh chuan inkungkaihna an nei i tih theih? Thihna luruh chu i sephung lem ziah avang chauhin engtin emaw ni a rawn lang ve a nih hmel si a, ka ti a. Legrand-a thusawi chhunzawm tur chu hriat loh palh hlau em em in ka beng ka chhi zui a. Ka chil tak ngial pawh ka lem ring phal lo. Nia, chutah tak chuan alawm thil mak taka inphum ru ka tih chu. Mahse chutih lai chuan thil inphum ru chu chhui chhuah ngaihna reng reng ka la hre lo va. Sephung lem ka ziah lai chuan savun lehkha ah chuan thihna luruh lem chu hmuh tur a awm miah lo. A lem ka ziah zawh khan ka pe che a. Min pek let leh hma pawh khan khaw dang hawi lovin chiang takin ka lo en reng che a. Chuvang chuan thihna luruh lem chu i ziak lo a ni tih ka hre chiang em em a. Tumah dang han ziak tur pawh an awm si lo. Mahse, kan pahniha kan ziah loh ve ve si chuan tunge ziak ta ang? Thihna lu lem chu chiang takin savun lehkha ah chuan hmuh theihin a rawn lang miau si a ni. Chutia ka ngaihtuah lai chuan thil thlen dan zawng zawng chu ka mitthla ah chuan chiang takin a rawn lang uar uar a, engpawh min zawt se a indawt te te in ka sawi thei vek ang. Khua a vawh avangin thukah chuan meilum kan chhem a, kei chu dawhkan bul maiah chuan ka thu a, nang erawh chuan kan meikhu chhuahna bulah thut hmun i rem ve thung a, i kuta savun lehkha ka pek che khan En i tum lai takin kan ui chu a rawn lut a, i kut vei lam chuan i chul thuak thuak a, i nem sawn a, savun lehkha chu i kut ding lamin i keng a. Tum vang reng pawh ni lovin i kap karah chuan i kut ding lam chu i dah a, meilum chu kap kal a kai a inhnaih em avangin savun lehkha chu i ti kang thelh a, kei pawhin rawn hrilh che ka tum zuau hman nghe nghe a ni. Mahse, ka hrilh hma che chuan i kut chu i la let leh a, sephung lem ka ziah chu i en ta a. Hetiang thil thleng indawt dan hi ngun taka ka ngaihtuah chuan meilum ngei chuan hmuh theih loh a savun lehkha a thihna luruh lem inziak chu a rawn ti lang a ni tih chu ka ring ta a. Hmanlai atang tawhin damdawi bawlhlo chi hrang hrang chawhpawlh hmangin lehkha ah emaw savun ah emaw engmah lang loin an lo ziak thin tih hi hre tawh ngeiin ka ring a. Hetianga an ziah hi thil lum leh sa kan han hem chuan chhiar theihin a lo lang thin a ni. A quarry chiahah tui a let li pawlh ila, chuta chiah pawh chuan savun lehkha thil inziak chu a lang thei bawk a. Meiluma kan hem chuan lehkha a daih hnuah thil inziak reng reng chu a bo leh vek a, hem lum lai chauhin thil ziak chu a lang thei thin a ni. Chu thihna luruh lem chu chik leh zualin ka bia a, thihna luruh hnaihtu savun lehkha tlang chu hmun dang ngaiin a lang chiang zawk a, chuvangin an thil ziahna bawlhlo chu an hman dan a inrual lo deuh a ni tih ka hre thei a. Hmanhmawh takin meilum chu ka chhem a, savun lehkha chu ka hem lum ta vek a. A tirah chuan thihna luruh lem chauh chu a rawn lang chiang zual a, mahse dawhthei taka chutianga ka hem lum hnu chuan lehkha kilah chuan kel lem ang deuh hi ka hmu ta a, ka zir chian leh zual hnu chuan kel, kit, lem a ni ngei a ni tih ka hre thei ta a ni. A thusawi kar lakah chuan ka insum zo lo chu ka lo nui deuh hak a. Nuihzatna chhan tur che chu ka nei miah lo. Cheng mak ta duai khat leh chan ve chu nuihzat chi aw zawng a ni lova. Mahse, thil pahnih rem taka i chuk tuah tawh sa chu a pathumna kel lem nen chuan engtin nge i inthlun zawm tak ang? Tuipui suam hmang te leh kel lem chuan engtin nge inkungkaihna an neih theih ang? Anni chuan kel lem chu eng atan mah an ti awm si lova. Kut hnathawktute nen Inkaihhnawihna thil daih a ni lo em ni? ka lo ti a. Ligrena chuan thui tak min hrilh tawhna chungin a thil sawi te chu han chuk tuah khawm dan reng reng ka la hre chuang lo. Ligrena chuan a hma aia thu tak hmel pu zawk hian min rawn melh a. Mahse, kel lem satliah mai mai a ni miah lo, a ti a. A thil sawi chu a kipa kawiin hriat ka chak avangin, Ni e, kel pawh chu ni se, eng nge a danglam vakna? ka ti leh a. Rophum ruk kan hai chhuah tan tir lai ang hial khan ka phur tawhin ka hria. A khabe liam chang chuan ngawi rengin a thusawi chu ka ngaithla chhun zawm leh a. Ligrena chuan, Danglam vak lo ve. Mahse ka thian duh tak. Eng emaw thil inphum ru chu awm chiang a ni. Captain Kidd an tih thin hming kha i lo hre ve tawh mai thei a. Chuvang chuan, savun lehkha ke lem inziak chu mimal hming nen a induh ta viauin ka hria. Thihna luruh lem chu milem lu emaw, thunem nghehna emaw angin ka ngai a. Chutiang rilru pua savun lehkha ka han thlir chuan a hnuai lam kila kel lem chu mimal hmingah hmeh bel a remchang ta hle a ni. Mahse thil dang engmah inziak ka hmu lo chuan min ti lungawi lo hle a. Hmuh ka beisei ber hmuh tur a awm lo chu a mak pawh ka ti rilru hle a ni, a ti a. A mawng kham chu han insiam rem hlek a. Kei chuan, Thihna luruh leh kel lem inkarah chuan thu inziak a awm i ring a ni maw? tiin a thusawi lai chu a chhunzawm thuai thuai lo ang tih hlau takin ka lo zawt nghal a. Aw, chutiang deuh chuan ngai e. Dik tak chuan, rophum ruk chungchang inziak se ka tih luat tuk vang pawh a ni fahmiang. Chuti khawpa fimkhur a thuruk an ziak ni ngei a ka hriat avang chuan ka lo ngaisang rilru lawk sa em em a, i la hria ang a, Jupiter an se phung rang ka chak a tih kha. Chutia a sawi avang chuan ngaihruatna in mahni leh mahni ka inbawl zan nasa lutuk emaw ni aw ka ti deuh hman hial a. Mahse, tum lawk leh ruahman lawk miah lovin a intah tawlin thil a rawn thlen dan kha a mak ang reng khawp mai. Kum tluan a, kha mini kher kher a meilum ai ngai khawp a khua a vawt te kha i la hria em? Savun leh khai ken lai tak khan u in lo zuan lo che sela chuan thihna luruh kha kan hmu miah lovang. Rophum ruk hai chhuak tu pawh kan ni miah lovang le, a ti a. Kei chuan, Nia, Ligren, han sawi zel teh, ka lo ti a.